vawiin hi. Hei hi ka sawi tum chu ka pa malsawmna kha ka la dawng zel a ni. Pathianin ka pa kha la hmang zel. Mahni pawh ka zing tho ka chhuak a. Chuan chu ka pa thu ka awih em vang kha a nih ka ring. Ka pa kal tlang hian Pathianin thu min rawn hrilh zel. Ka mumangah zan hnih ka pa ka hmu a, Esa hi min ti thin. Esa, Pathian la sa ve tawh lai min rawn ti thin a. Hei ka u hi mahni zingah ka tho chawp pawh ka sawi hlawl a ni. Chuan chu ka pa thu ka lo awih lo ila tun dinhmun hi ka thlen ka ring lo. Chu chuanin a chang phei chuan ka pawisa thawh chhuah te hi tunah hianin A tangkai lo hi ka ti thin khawp mai chang chuan a eng emaw zawng ka ngaihtuahin a nih chu. Ka pa damdawi hmunah khan ka pawisa pakhat mai ka la seng lo. Tunah te hian ni se emaw vawm vek ka duh. Ka thawh chhuah ve chin Pathian a mal min sawmna zawng zawng hi ka pa dam nan khan vawm vek hi ka duh ni. Tiang kawp chuanin ka rilru hei eng emaw zawng ka ngaihtuahin nih chu. Amaherawh chu Pathianin tunah te pawh decision ka neih lo chhan chu ka ti thin tam tak chuan ni e, kum khat tal chu leng zir hmasa la te pawh min rawn ti a, mahse naktuk eng nge thleng dawn ka hre lo. A chak awm a ni dik tak sawi chuan programme hi ka cancel hnem tawl tawh. Rinna in a cancel hmih hmih a. Gospel a sak thei em? Thla thar April, April, hei ka la ka rilru ka lo tum dan mai mai chuan April a chin program hi chuti khan ka ti ta a ni. Mahse Pathian in entir a tih hun hun kha a ni mai. Amah chu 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 mihring ina ka lo ruahmanna mai mai a ni. Ka mahni ka program lak chin pawh. Ka cancel ho hi sum a tam hlawm lutuk ringawt a sum zawng a va ngaihtuah chuan mahse ka sawi thin kha Peter-a hi maw thianpa Peter-a hi sumah hian a buai lo reng reng ei tak hi ka awt a ni an nupa hian an hlim em em hmuh hi an nuam a ni sum ka neih belh zeuh chuan kei chu ka chapo ang tih ka hlau a ni lo zawngin ka lut ang tih ka hlau a ni. Chuan chu dik tak sawi chuan thalai tunah kum 23 dik tak hian lar hi nuam a nia aw, a engemaw zawng tak chuan sum thawh chhuah love song sakhat han lam vel te kha la nuam a nia, Elvis a lam dan pawh ka la zir zo kim lo, ka sei chiah ka la thiam, chu chiah chu ka la thiam, zir chhuah kim hmana mic te reuh te hum a leather jacket suit hat kha ka la chak lutuk ringawt. Leather pawh a kawr chiah ka la nei a, kekawr hi ka la nei tur hman lo a, eng vel te chu a ni. Keimah hrim hrim lam atang chuan ka chak lutuk ringawt. Amaherawh chu a malsawmna ka hmu hi keimah chang a ni lo. Kan upa ber thlengin, ka unau te thlengin eizawn nan neih phah vek. Pathian ropui lutuk chu maw, Pathian a ropui zia chu. A la rei lo nia dik tak sawi chuanin love song hi sual a ni ka va ti chuang lo. Amaherawh chu thil tam tak min pe a, motor min pe a, motor design pek tawh pakhat pahnih two wheeler leh phei chuan pathum pali panga tawraw ram min pe bawk a Pathianin. Chuanin ruihhlo ngai enkawl nan min tir ram min pe leh bawk a, tiang khanin min pe zel dawr dawr te min pe zawn nan. Hei hi kei aia tha pek tur hei helai te pawh an sawi a, kan uma puia te pawh dik tak chuan a thlarau lam nun va en chuan heng te hi pek awm zawk tak a ni. Dik tak chuan hei pute te te ho te ta tur hi ni awm zawk tak a ni. Mahse hei hi kei chu ka hei der thei lo a ni ka ti. Chuvang chuanin i hei tunah te pawh gospel singer kan neih that tak tak deuh te pawn i min rawn be hlawm a, e kan lo tawngtai pui dawn che nia min ti a. Chu ka sawi pakhat in ka fel ta thut a ni lo, leather jacket kha ka hak loh phah dawn lo, ka la ha dawn tho leather jacket but te pawh ka la bun tho ang. A hma a jail rosang kha ka la ni reng dawn. Mahse, ka tia private a hnathawk kha sawrkarah ka insawn niin ka inhre ber keimah chuan tiang chuan tehkhin thu ka tehkhin mai a, private ah ka inhlawh kha sawrkarah ka lut chu chu ka in keimah ka in hnem dan a nih chu. Entirana eten love song ka sat a a. Gospel ah ka lut dawn a chu private a inhlawh thin kha sorkar ah a nghet in aw ka kai sang a nih chu sorkar ah a nghet in tichuan ka rilru ah mahni a rawn lang zawk a chu teh khian a awlsam phian in ka hria teh khi thu ta ni khan a nghet in sorkar ah ka lut ve ta dawn i ka ka tum a ni aw tiang chuan in ka la sawi ang e aw ka sawi rel tuk ang vawiin a thil pek min pe tu zawng zawng te chungah Lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, ah helai hmuna ka nu te zawng zawng lo kal te, umm nula chu vang vang khawp mai bawk a, umm mahse a ropui a tha ka ti hei hi, min hau ngam thah lawm hi a tha ka ti. Han star zui vawng vawng chu vang ve khawp mai ta Amah chu a ropui ka ti hei vai e engti zawng zawng Pathian in a i min englo na hmanrua vek niin ka hria a chuvang chuanin ka thinlung takin ka lawm a hei motor te pawh midang tana malsawmna ni thei tur zel turin min lo tawngtai pui ula tih kha. Kan sawi duh bawk a ni. A chuan hei tuidam lam atangin ka chhungte, ka nu unaute leh ka unaute ho te an rawn chho a, engte pawh haw hma chuan min khalh ve mai thei. Haw hma chuan min khalh ka phal mai thei a ni. Aw tih vel chu a ni. Hei chahbi te la kawl ran mai sia. Ka thu tawh dawn khawp mai naktuk atang chuan aw tih vel chu a ni. A nuam dawn khawp mai tak takin a. Umm ka lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Chuanin ih kan zai a. Inchhungah pawh hianin ka nu te hianin tap chunga ka tawngtai a ri ngei a ka tawngtai hi an hre khat khawp ang. Mahzan pawh room ah ka lut a, ka mu dawn a, ka inngaihtuah ka inngaihtuah ka tap a, ka tawngtai hmiah mai a ni. A chu ka thinlungin eng emaw hi a awm a ni. Ka sawi tawhin ka bike te hi a tirah ka dawng a ka lawm. Mar chu ka buai lutuk vang te pawh a ni ka ring a tirah khan. Ka bike hi hma ni deuh chuan ka en vawng vawng thin. A van ropui tak em aw engti ka nei ringawt a ni ka ti. Chuanin ka thinlungah ka pa ka pa ina kan motor kan hralh pick up kha kan nei ve thin a ni. Ka pa ina kan motor a hralh tum a a rawn sawi aw engtikah mah kan nei leh tawh awm si lo a. A bak chu ka fate ho in lo ngaihtuah ve tawh mai dawn nia hei tia chu ka pa malsawmna turu zia chu tunah khalh sen loh kan nei tawh a ni dik tak sawi chuan Pathian zara khalh sen loh kan nei tawh tuna motor pawh hi garage ah kan buai nghal pang dawn chuanin chu chu ka thusawi ka thiam lo a tawih te engmah reng ka sawi anga chuan ka zai anga. Hei motor te pawh hi a tirah khanin ka dawng dawn tih ka hre miah lo a, mahse mi sawi deuh reuh hi ka hre ve a ni. Ka ti nge aw, ka sawi tak tak nge. Mi sawi deuh reuh hi ka hre ve a ni. Mahse ka intlawh khalh nghal, thil pek hi min pe, min pek hi a lawm, min pe thinlung taka min pe chu ka lawm a nia. Amah erawh chu thil pek tawn reng hi ka duh lo. Ka ti, ka sawi nghal tawp, ka inthlahrung. Chhan chu saw motor ah sawn kan ti nge, ka ta sawi tur pakhat mah ka nei lo. Ka cheng khat pawh lut lo, a dik tak sawi chuan a leh mah chuan ka tin zawng ka ngaihtuah a ka inthlahrung a ni. A zahthlak pawh ka ti. Amaherawh chu min min hmangaih a Pathian ina an thinlungah thu sawi chuan ka lawm lutuk ringawt. Heng chu officer tam tak pawhin an neih ngam lo a ni tuna ka motor hi. Ka ti vawiinah pawh hianin garage ah vawm luh nghal daih ka duh a, khalh lo a tin tah dup char char ka duh a tih ang vel te chu a ni. Ka lawm lutuk ringawt. Tuidamah te pawh hianin han haw thlak pui te pawhin a zah thlak dawn riau in ka hria maw. Chuan chu ka 800 te khan lo awm ve ran si hunah te khan han ding rup tur kha ka zak hnuhnawh deuh a ni. Tate scooter hi a awm bawk a. An kawl pui hlawm a nia khawtah chuan eng vel te chu a ni a, a ropui lutuk a ni vawiin hi. Hei hi ka sawi tum chu ka pa malsawmna kha ka la dawng zel a ni Pathianin ka pa kha la hmang zel mahni pawh ka zing tho ka chhuak a. Chuan chu ka pa thu ka awih em vang kha a nih ka ring. Ka pa kal tlang hian Pathianin thu min rawn hrilh zel. Ka mumangah zan hnih ka pa ka hmu a, Esa hi mi ti thin. Esa, Pathian la sa ve tawh lai mi rawn ti thin a. Hei ka u hi mahni zingah ka tho chawp pawh ka sawi hlawl a ni. Chhan chu ka pa thu ka lo awi lo ila tung dinhmun hi ka thlen ka ring lo. Chu chuanin a chang phei chuan ka pawisa thawh chhuah te hi tunah hianin a tangkai lo hi ka ti thin khawp mai chang chuan a engemaw zawng ka ngaihtuahin a nih chu. Ka pa damdawi hmunah khan ka pawisa pakhat mai ka la seng lo. Tunah te hian ni se maw vawm vek ka duh. Ka thawh chhuah ve chin Pathian a mal min sawmna zawng zawng hi ka pa dam nan khan vawm vek hi ka duh ni. Tiang kawp chuanin ka rilru hei eng emaw zawng ka ngaihtuah in nih chu. Amaherawhchu chu Pathianin tunah te pawh decision ka neih lo chhan chu Ka ti thin tam tak chuan ni e, kum khat tal chu leng zir nasa la te pawh min rawn ti. Mahse naktuk eng nge thleng dawn ka hre lo. A chak awm a ni dik tak sawi chuan program hi ka cancel nem tawl tuk. Rinna in ka cancel hmih hmih a. Gospel a sak thei em? Thla thar April, April, hei ka la ka rilru ka lo tum dan mai mai chuan April. A chin program hi chuti khan ka ti ta a ni. Mahse Pathian in entir a tih hun hun kha a ni mai. Amah chu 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 mihring ina ka lo ruahmanna mai mai a ni. Ka mahni ka program lak chin pawh ka cancel ho hi sum a tam hlawm lutuk ringawt a sum zawng a va ngaihtuah chuan. Mahse ka sawi thin kha Peter-a hi maw thianpa Peter-a hi sumah hian a buai lo reng reng ei tak hi ka awt a ni. An nupa hian an hlim em em hmuh hi an nuam a ni. Sum ka neih belh zeuh chuan kei chu ka chapo ang tih ka hlau. A ni lo zawngin ka lut ang tih ka hlau a ni. Chuan chu dik tak sawi chuan thalai tunah kum 23 dik tak hian lar hi nuam a ni aw a engemaw zawng tak chuan. Sum thawh chhuah love song sakhat han lam vel te kha la nuam a nia. Elvis a lam dan pawh ka la zir zo kim lo. Ka sei chiah ka la thiam. Chu chiah chu ka la thiam. Zir chhuah kim hman a mic te reuh te hum a leather jacket suit hat kha ka la chak lutuk ringawt. Leather pawh a kawr chiah ka la nei a, kekawr hi ka la ngaihtuah hman lo a. Eng vel te chu a ni. Keimah hrim hrim lam atang chuan ka chak lutuk ringawt. Amaherawh chu a malsawmna ka hmu hi keimah chang a ni lo. Kan upa ber thlengin, ka unau te thlengin eizawnna neih phah vek. Pathian ropui lutuk chu maw, Pathian a ropui zia chu a la rei lo nia dik tak sawi chuanin. Love song hi sual a ni ka va ti chuang lo. Amaherawh chu thil tam tak min pe a, motor min pe a, motor design pek tawh pakhat pahnih, two wheeler leh phei chuan pathum pali panga tawh ram min pe bawk a Pathianin chuanin ruihhlo ngai enkawl nan min tir ram min pe leh bawk a. Tin khanin min pe zel dawr dawr te min pe ei zawn nan. Hei hi kei aia tha pek tur hei helai te pawh an sawi a kan u Mapuia te pawh dik tak chuan a thlarau lam nun va en chuan heng te hi pek awm zawk tak a ni. Thomas a awm em sap tawng inziak. YouTube atangin silver play button. Hei hi enge a awmzia hi ka hlat hlim lo ni. Ka hre lo. Ai ka ka duh tho maw? Mahse eng aw e. Aw. Ka dawn tawh sa kha tikhanin ka edit a ka rawn ti. Nuai nuai khat subscriber nuai khat nei inhlawmna ang deuh ni hi a inzir danin aw hei no khawp mai. Aw a hriat loh hlanin a youtube channel hi kan lo hack a chuan nuai khat tlin lawmpuina hemi youtube silver play button hi kan lo claim sak e. Chu chu tunai hmuh hi ni e. Hei hi a hma ka hriat danin youtuber tam tak hian hemi neih tum hian theih tawp an chhuah thin a ni. Mahse chu Pathian zarah kei chu hei ka hriat ka hre lo ri reng hriat loh vangin ka nui leh daih. Aw a mawi khawp mai hei. Ka lawm lutuk e. Aw.